hei hi resun buk fai kan lak ani a tam vak lo kan han thapa hei kan hmuang hian heti zat hi plastic dum kan tiang khu a om treuh mai a hu hi chu velek chaw ani seilung var tiang rengte serap lian pui pui te ani hloma heng te mihring tan a papoi dawn tak em tu mo ngen tang le kan retailer ho mo pu ngot chi po nin ke chun ka hrelowa tin kan sarkar mo pu chia po ka ruat lo eng po ro chun sarkar se Mizoram a hian party hrang hrang te po ron sarkar jelma sela heng hi chu a ve reng tur ag chung ka ngai hi to po sarkar ma sela chu ai poi mo ber chu kan India sarkar hin ta berin ka hria vai ho sual zia lan la pakhat ania hei kan dana hi aduma thil dum plastic dum te thil dum hrim hrim hi alang thei lo zawk a tam tak ani tam tak India sarkar hian mizo hi thivek ma se pui min ti lo zia hei hian ati chiang hle in ka hria kan ram hi Mizoram hi an hau ani chuan China laka min hau ani chuan na tinge ting em mizo hi min ti du da min hmu chip le ti hi ei tu na thui takani tiang em a bu faya reisona tiang em a plastic le ser phan tam em mai hi chu arap thak deuh chu ani chin tin chu ti rual chun India hi hian thivek mai lam zo te poi min ti lo zia ati lang chiang hle in ke chun ka hria hi an tam zia hi ram chi hian hmangai mihring hi min hmangai tel lo mihring hi thivek mai la poi hi min ti lo ti hi a chiang em ani arap thak zia hi